Min ngaithlatute chibai leh vek ule. Baraba kan ngaihthlak chhunzawm leh anga tun tumah chuan a tawpna thlengin kan ngaithla tawh dawn a. Episode hmasa ah khan bung sawmli pathumna thleng khan kan ngaithla a, tun tumah chuan bung sawmli palina atangin kan ngaithla anga a tawp thlengin kan ngaithla dawn nia. He lehkhabu ziaktu hi kan sawi tawh angin Marie Corelli a ni a, Mizo tawnga letlingtu hi R Lalrawna a ni a. Pu R Lalrawna hian chhiar min phalsak avangin a chungah ka lawm tak zet a ni. Bung sawmli palina atangin lo ngaihthlak chhunzawm ang u. Bung sawmli palina thlansa phul kaia a hreuh hnu chuan Baraba chuan Iskariota in chu a va thleng thei tawk a. In chu a lo inkalh thap mai a, chhiahhlawh ho zingah pawh chuan an pu awmna chin hria reng an awm lo. A thu ken pawh chu hrilh tur chuang a hriat loh avang chuan kir leh mai chu tha berin a hria a, kawngpui chu La thawl chuanga a rin loh avangin pumpelh ah a kal a, Olive tlang panna kawngah hian mi thenkhat hi an lo ding khawm laih a, a va kal hnaih chuan pakhat chu Petera ni ngeiin a hria a, tin, midang pawh chu an silh fen atang chuan Galili biala mi an ni tih a hria a, nimahsela anni chu be lova kal pelh mai a tum a, nimahsela Petera chuan a lo av a, hreh tak chung chuan a va phei a, hei hi Baraba, Lalpa a aia Judate hnena an chhuah tak a kha a ni. Tunah chuan a sual teh a sim tawh a, kan zinga telah kan sawm ve dawn lawm ni? a ti a. An zinga pasang deuh chuan, Thianpa, kan zinga i lo tel duh chuan kan lawm ngawt ang chu. An khen beh a kha, a tho leh tawh tih i hria em? Keini a zirtir te hi chu kan lungngai tawh reng reng lo. A mi chah angin Bethany lamah kan kal phawt ang a, Galili ramah te kan kal zel ang. Chutah chuan min tawk dawn si a, a ti a. Baraba chuan, Khawngaihin i hming min hrilh thei em? a ti a. Ani chuan, Ka hming chu Johana a ni, a ti a. Petera chuan, Kan hnena lo kal ve chu i duh em? Lalpa pawh kalkawngah kan tawk mial mai thei asin, a ti a. Baraba chuan, Kei chu ka hmu daih tawh asin, nangni chuan in la hmu ve lo a nih chu. Mari Magdalini sawi kha in hria a ni lawm ni? An inbiak lai te khan kei chu an bul lawkah ka awm reng asin. A nung leh tih chu ka hre chiang alawm. Nimahsela, a ral ta mai a, khawi lamah nge a kal tak tih erawh chu ka hre lo, a thlan pawh ka en vek, mahse, a awm tawh lo, a ti a. Petera chuan, Keini pawn a thlan chu kan en alawm, a ti a. Baraba chuan, Pute u, in mi sawmna chu zahawm ka ti hle a, mahse, kawng hran zawh tur ka nei avangin ka lo tel ve lo mai ang. Kei zawng mi sual ber rinhlelhna a khat ka ni a, nimahsela nangni ang Mahni zirtirtu pawh khawngaihna nei hauh lova phatsantute zingah hi zawng ka che tla chak ngang lo a ni e. Juda Iskariota hnung zui pawh kha ka chak zawk daih, min hrethiam hram teh u, a ti a. An ngawi thap hlawm a, a tawngkam chhuak chu mak an ti hle mai a. An rilru chuan hetiang hi Khawpui mite tawng duh dan chu a ni awm si tak a, an ti hlawm a. Baraba vek chuan, Baraba kha ka ni a, ka hming atang ngawt pawh hian ka sual zia chu in hre thei nghal maiin ka ring a, ruk hmang ka nih bakah tual ka that bawk a, chuvangin khawvelah hian tlak tlaina tur reng ka nei tawh lo. Engmah hriatna leh thiamna pawh nei hauh lovin keimah hram hram hian ka hram ve mai mai a, amaherawh chu ka sualna hi zep ka tum reng reng lo. Ka nih loh pui chu ni anga lan ka tum ngai hek lo. Ka sual em avang chuan kei tehlul a tawng chu barah min khawn sak hauh lovang tih pawh ka hre na chungin ka ngaihdan ka han sawi ve mai mai anga Nazareth mi kha a thi tak tak lo a nih ka ring. A chhan chu tukin zingah khan chu mi chu damin Pilata hmaa an thlen lai hmel ang chiah pu khan ka hmu tlat a ni. Amaherawh chu eng mak tak hian amah chu a tuam vel tlat a, a hmel ngai diak a la put avangin hai rual a ni lo. A reng reng thu ah Kross ah khan a thi dang pawh a ni mai thei ve a, tin, thlan dai nuam taka an han dah hnu khan lo harh chhuah leh mai theih a ni bawkin a lang a, amah kha Thil ti thei tak a nih avangin thlan kawngkhar lung pawh a lumsawn thei ngei ang. Chuvangin a thi a, a tho leh ni lovin a thi lova, thil mak a tih te zinga pakhat ang a ni zawk ang tih chu ka ring nghet tlat a ni. Nangni pawhin inrin dan dik tak han phawrh duh ngat ula chuan ka rin dan chu inṭawm ve ngei ang. Engle khawl e, Nazareth mi rawng chu bawlin nangni ang bawk khan a hnenah chuan ka cheng ve tawh a, ka zirtirtu ah ka pawm tawh a, Petera anga phatsan leh mai tur leh a hmelmate kuta hlan leh mai tur chi chu ka ni ve hauh lovang, a ti a. A tawng chuan Petera chu a deng deuh hle mai a, chuvang chuan Petera thin ur chu a lo insang ruh ve teuh va, Nang mi tawrawt dan leh hrai pawh hre mang lo hian kan dinhmun hlauh awmzia kha i hre pha lo a nih chu, a ti hman chauh a, Baraba chuan, Ka hria sin, mi dawih zep nih dan tih loh hi chu engkim ka hria, in zirtirtu in chhuan em em chu Pathian a nih ngat chuan emaw, thihna ata a lo tho leh ngei emaw a nih ngat chuan kei misual Baraba hnenah hian lo kalin rawn inlan ang hmiang. A lo kal avanga hlaua ka thih phah hialna tur pawh ni se, lo kal rawh se. Ka hnen ngeiah hian rawn inpuang sela, thu rawn sawi rawh se. Tichuan Pathian a nih zia chu ka hria anga, ka ringhlel tawh lovang. In sawi dan chuan nangni chuan in hria a, amaherawh chu in ringhlel a, amah chu in tlanchhiat san hial a. Nangmahni vang vek hian a nia rin harsa ka tih ni. Pathian a nih ngei ring inti si chuan engah nge ani chu in tlanchhiat san? a ti leh ta a. Zirtir a hmangaih an tih a kha a mittui a tla zawih zawih a. Baraba, sawisei teh suh khai, kan thiam loh zia chu kan hai bik lo. Nimahsela mihring ve mai bawk kan ni a tin a nih hi, a ti a. Baraba chuan inti thupui fun tak hian, Ni, a dik a ni. Mihring mai kan ni a, Pathian rawngbâwl tur chuan Pathian kan nih ve hi a ngai rêng a ni. Mi ṭhenkhat chuan chhia leh ṭha kan hriat avâng hian Pathian ang chiah kan ni e te an ti ṭhîn. Ka ngaih ve dan erawh chuan chhia leh ṭha chu kan hre teh meuh mai a, nimahsela a chhe lam kawng chauh hi kan thlang ṭhîn a, a ṭha lam kawng erawh hi chu kan zawh duh ṭhîn lo. Ka ṭawngkam a mawi loh deuh avângin in mi ngaihdam ka dil e, mi lungngai, mi beidawng, Rilru mumal pawh nei tawh lo ka ni a, tunah chuan nun pawh hi thlakhlelh ngaihna reng ka hre tawh lo. In hnenah chuan ka lo kal ve thei lo na a, tluang taka in kal zel theih ka duhsak a che u. In Lalpa chu in hmuh chuan amah hmangaih thei tur khawpin en chiang ang che u. Chibai, dam takin u le, a ti a. Petera chuan, Ngawi rih teh. I mi demna zawng zawng kha kan chhan ve loh che in a fel na ang. He thu a dem tur ber chu nangmah in i hria a, heng ka thiante hian an hriat ve loh avangin sawi tulin ka hria. I thian, mikhual pakhat nena in awm dun laiin ka hrilh vek tawh che kha. Kha hmeichhia i duh em em leh a hmingchhiat pawh i hlauh em em kha alawm dem tur leh hauh tur dik tak zawk chu. Ani chu va hau ta zawk che. Nangin i hauh loh chuan tunge hau ta ang? Tuman an hau reng reng lovang. Hmeichhe awm tha duh lo apiang hi mipa chuan an lawm si thin a, an khawsak dan pawlawh lutuk hi anmahni vengtu a ni tlat thin, a ti a. Baraba chuan, Peter, i la dawi zep cheu dawn a ni maw? I fel lohna chu hmeichhia vanga puh i tum rawk a ni ange, a hmeichhiat thlak em mai. Hmeichhe tawngkamin a vau zam theih leh hmeichhe mitmeiin a thlem thluk theih mihring chu Juda ai khan i tha ual bik dawn em ni? Puhmawh tur zawng zawng teh suh khai, mahni mawng i hlim mai a ni e. Mahni fel lohna zep ṭit ṭet lova inphawrh mai hi a mi tak hna zawk daih. A tih lai tak chuan zirtir ho chuan lehlam pang chu an hawi ta hu hlawm a. Baraba chuan mak ti deuh tak hian a han en ve a, Gethsemane huan kawng Olive thingbuk hnuaiah chuan hmeichhia kawrfual var ha hi a lo kal a, ralkhat atang pawh chuan Judy tih a ni tih Baraba chuan a hre thei nghal mai a, a hnungah chuan lungngai awm tak hian Magdalini khan a rawn zui bawk a. Rilru buai tih hriat reng reng hian Judy te chu a chang leh a tlan a, a chang leh a han ding leh chawih thin a. Nakinah chuan an dinkhawmna chu an lo thleng ta hlawl mai a. Baraba chuan a va pan hnai a, a kutah chuan a han chelh a, nimahsela ani chuan a lo duh zawng lo mai a. A kut chu a theh per dawr a, a kalsawn a, thaw hlawp hlawp chung chuan a ding ta reng a. Tlun ang mai hian a khur hlawk hlawk a, a heh te chu a lo duk zo ta a. A mitmeng buai tak chuan Petera chu a han en a, Khawiah nge lal chu? A huanah tum thing leh pangpar buk hnuaiah ka hmuh ngei kha. Nimahsela a awm tawh si lo, thlan atangin a lo tho leh a ni tih chu mi pawhin an sawi a. Ramhuai leh angel te pawhin an sawi si a, nimahsela ka zawn chiam pawhin ka hmu zo si lo, hmuh ka duh asin mawle. Juda chu ngaidam turin ngen ka duh a ni, Juda lah chuan min haw em em mai si a, lal chu hmuh ka duh a ni, a ti a. A han ngawi vang vang a, a sam chu a hnung lamah chuan a huih chho va. Hlim hmel pu tak hian zirtir ho chu a han en kual den den a, a mitmei chu thil zawh nei ni awm tak hian a lang a. Petera chuan ngun takin a lo en reng a, chutia Judith-i han hawi kual chuan Johana hmel nel awm tak mai chu a va hmu fuh a, tap chungin a pan phei a, a hmaah chuan a va thing thi ta a, a kut chuan a ban chho va. Ka pu tha ber, min khawngaih rawh. Kei chu sual a khat ka ni a, tumah khawngaihna chang pawh ka lo hre ngai lo va, mipa te hi khawngaih enah pawh ka lo en ngai hek lo. Ka nu tapa ngei pawh khawngaihna reng ka lo nei thin lo va, nimahsela tunah hian ka rilru a lo danglam ta. Ka nu tapa vang chuan lal chu ka zawng ta thung a ni. Nizan khan zel angin ani chu ka hmu a, A la kal hla hman hauh lovang. Ka zel hmuhah chuan lung chungah hian a lo muhil a, hling lukhum thisen kai luam hi a lu ah chuan a awm bawk a, a ruang tuamna puan kha a silhfen neih chu a ni mai a. Chutia a mut reng lai chuan khawvel hi a hmaah chuan amah chibai buk turin a lo kal a, khawvel mak tak mai, khawvel zau tak, mithi te khawvel chu a bulah chuan an lo kal khawm ta a ni. Chutah chuan minung hlimthla ni awm tak hi an rawn inhawr khawm a, Nunna kan chan theih nan thihna chu tih hlumin a awm ta, tiin an lo au rual a. Ngai teh, ka pu, ngaithla teh. Chu mite zingah chuan Juda kha a lo tel ve a, kei chuan mi a hmuh ngei beiseiin ka lo thlir reng a, nimahsela ani chuan a mit sir pawhin min rawn melh chhin duh hauh lo va, a nghawnga hlinna hnu hma kha a awm tawh lo avangin ka ngaih a tha sawt a, kei chu khawhar takin ka awm na a, ani chu hlim awm tak hian a lang a. Nakin deuhvah chuan lal chu a lo tho ta a, a mak kher mai. A hling lukhum te kha arsi ah an lo chang zo ta a, a silhfen te chu mei alh eng takah a lo tang ta bawk a, zing ni chhuakin khawvel a han chhun eng phut ang mai hian khawvel hi rawn en ta hian ka hmu a. Mithi thlahna phum tawh zawng zawng te kha lo tho leh hian ka hmu bawk a, khawvel chu hlimna hlirin a khat a, nimahsela chu ropuina ah chuan thu thin ṭhawng tak mai a lo ri chhuak a, aw ringawt mai hian tun aṭang hian thlarau tinreng chu thi thei lova siamin an awm ta a, Nunna chuan lei leh vanah chatuan atan ro a rel ta. Nang, Judith Iskarioti chauh hi mithi awm chhun chu i ni e, min rawn ti ta tlat mai a nih chu, a ti a. A sawi zawngte pawh chuan a la tawng tha ngam mang lo va. Johana thla phenah chuan biruk tum ni awm tak te hian a puan hmawr te chu a pawt a, a inhliah chawi chawi a. Ani chu ngawi rengin A ding a, khawngaih awm tak hian a en reng a. Judith-i chu aw tial deuh rian hian a han au chhuak a, a inthing nawr nawr a, a tlu dawn ta a. Magdalini kha a lo kal hnai a, a kun a, Judith-i chu aw nem te hian a zu bia a. Nimahsela Judith-i chuan Magdalini chu a awm ve tih pawh hre lo ni awm tak hian Johanna ngawt chu a en ta reng mai a, Ka pu Zaidam, Han ngaihtuah ve mah teh, keimah chauva ka han thi bik tur kha suangtuah pawh ka suangtuah ngam lo. Chutianga khawvel mi zawng zawng hlima an khah lai chuan kei chu mang ang leh hreawm tiin ka lo let reng dawn a ni ang maw? A rapthlak lutuk. Ka sual vang leh ka at luat vangin anchhia zawng zawng chu ka chungah a tla ta a, kawng hrulah lungtum a kal apiangin ke bal tah nana an tlawh thin ang lekah hian ka tang dawn ta a nih chu. Ka hmel te pawh hi a tha, nimahsela engah mah ka chhawr bawk tawh dawn si lo. Hmangaihna te pawh ka nei, nimahsela hmangaihna chuan mi chhan him zo tawh lo. Leilung leh a chhunga awm zawng zawng ten chatuan nunna an lawm laiin kei Judith-i chauh hi an chhe dawng chunga thi tur ka ni dawn. Lalpa chu ka hmuh chauh loh chuan chu chu ka chan tur a ni tih awiin min hrilh a ni. Chuvangin Lal chu hmuh ka duh. A huanah lah a awm tawh si lo, Juda lah a lo kir bawk si lo, tih ngaihna reng ka hre lo. Ka thian, khawngaihin min tanpui thei lawm ni? Lal chu ka hmuh hma loh chuan Juda chu a lungawi thei dawn si lo, a ti a. Bung 45 a. A ṭhingṭhi a, a thil ngen duh a sawi zawh chuan ama kraws siam chawp chu a rawn lek chhuak a, Johana chu a han entir a, Hei tal hian i rilru a ti danglam deuh lo maw? tiin a han zawt a. Mak ti tak hian Johana chuan, He mi hi Juda farnu kha a ni lo vem ni? Heng chhinchhiahna te hi eng atan nge a ti? a han ti a. Baraba chuan, Tunge hria ang? Tunge a lungngaihna te pawh hriat thiam pui ang i? A unaupa thi kha a tuar thiam lo em em mai a, chu chu a at phah ta a ni. A pa hnena haw turin thlem thei ila ka ti ngawt mai, tih pah chuan Magdalini chu a va en a, ani chuan ngui tak chung hian a lu a lo thing a. Magdalini chuan a harsat viau chu ka ring, a awmdan hi a mak riau mai a, nichin lawk huana kan awm lai te kha chuan a hlim em em mai a, nimahsela rei lo te ah a lo khur a, a ding a, a au chhuak ta a, kei chuan ka zui ve nghal vat a. Nimahsela kawng chhovah te chuan a tha ni lo ange tih tur khawp a chak hian a tlan ta zawi zawi mai a, a mawng phe pawh ka rawn hmu hman lo ṭhel asin, a ti a. An tawng zawih em avang chuan Judith-i chuan a hre lo pawh a ni maithei. Engmah ngaihsak awmin a lang lo va, a ṭhingṭhit ngai chuan a la ṭhingṭhi reng a. Johana chu mit la lek lo hian a en reng a, Khawiah nge Lal chu? tiin a zawt nawn leh ṭhin a. Johanan a chhan hma chuan Petera kha a lo kal hnai a, Puithiam pakhat nen inthuruala inkhenbeh tir tak Nazareth mi chanchin kha i zawt a nih chuan i thu zawh chu a thlawn mai a ni ang. Ani chu misualte zawhna chu a chhang ngai lo va, mi nun rawng leh fing ver ther te chu a khawngaih hek lo. Tualthattuin a thah a lakah khawngaihna a dil ngai em ni? Khawngaihna tel miah lo va mi nunna laksaktu chuan a mi thah a chu nung leh turin a duhsam ngai em ni? Judith, Van lam hawiin au zawk rawh, Lal chu vanah a awm daih tawh si a, leiah zawng i hmu leh tawh aw zawng lovang, a ti a. Johana chuan, Peter, engtin nge chutianga i sawi mai theih? Pathian thil tum chu nangin i ngaihdan ang anga i lo ruahman sak ngawt chuan a dik lovang. I thin a ram deuh hlek thin niin ka hria. Khawngaihna te pawh hi i nei lo em maw ni reng reng le? Zirtirtu chuan kan hnena a awm lai kha chuan khawngaihna a ngah hle thin kha. He thlarau rethei tak pawh hi a thlamuan duh mai thei asin, a lo ti a. Baraba chuan, In zirtirtu chuan chhiahhlawh danglam tak tak a lo nei thluah che u a nih hi maw le? He Petera lah hian mahni sual siin puhmawh tur ngawt a zawng ang lawi a, a lo ti a. Magdalini khan, Khai, nangni ho chu inhnial lul suh u khai, he nu danglam zia hi in hmu lovem ni? Judith, Judith, a han ti a. Muangchangin Judith-i chu a lo tho va, a rawn ding chhuak ta a. Ni a sa hle na chungin a hmel chu a dang lep tho va, Petera chu a rawn en a, Nang chu i vin hle mai a, hmeichhia chu engah mah ngai lo ni awm te khan i insawi a. Mahni hringtu ngei pawh hmusittu chu tu nge maw i nih le? Kei khawvela thil sual ber titu pawh hian ka hre nek lo va che. Hmangaihna nei chung pawhin mi chu a sual thei a, hmangaihna nei lo lek phei chu eng ang takin sual ang maw? Kei chu ka hmangaihna neih chhun ka bosal tawh a, mithi ka ni tawh. Aw, a va pawi tak em! Lal awmna leh a chenna hmun te inhriat loh chuan ka zawng leh zel ta nge. Mahni an chhe inlawh nana hun khawh ral ringawt zawng a pam hmai lua e, a ti a. Tichuan a tho va, kal a han tum a, nimahsela a tlu dawn ta mai a. Magdalini khan a rawn dawm vat a, ani chuan, Aw, nang i ni maw? Lalhuanah kan awm dun tiraw? Nimahsela, kan hmu zo lo a nih kha. Lal chuan min hmu se min va khawngaih dawn em? Juda lah chu a lo la kal si lo, ka lo kal ang chu a tih zet kha maw le? a ti a. Magdalini chuan, Ni tlak dawnah ka lo kal ang a ti e, i ti a ni lawm ni kha? Ni lah a la tla dawn rih si lo va, a lo ti a. La tla rih lo ve, mahse a tla dawn tep tawh ang. Enteh, kawl pawh a sen ruih tawh alawm. Hawn kawng pawh kan zawng hmu thei lo mai ang tih hlauhawm a nih hi. Judith-i chuan a sawi zawm thei ta lo va, a thaw dang a, a mel ta awrh awrh mai a. Zirtir ho chu mak tiin an inmelh kual a, Baraba pawh kha a mang ang che ta a, hlauhthawn nei ni awm tak hian a lo zuang phei dawr a. Judith! Judith! a rawn ti a, ani chu a lo harh chhuak leh a, nui deuh seih chung hian, He pa hi tu nge maw ni le? Ka hminga mi koh theih mai chu le? Mi hria em ni thla rawk? a ti a, Baraba chuan, Judith! Baraba kha ka nia lawm, tiin a khing hnih chuan a han ban a. Ani pawh chuan a han ban ve a, E, a ni maw, Baraba, min hmangaihtu, i laka ka sual em avang khan ka inchhir teh asin, min ngaidam rawh aw, a ti a. Khur dur dur chung chuan Judith-i kut chu a han vuan a. A mittui tla chu mualpho mai dawn a, a inhriat avangin lehlam a hawi ta a. An thiante pawh chuan an lo khawngaih theuh va, a rorum deuh ber Petera meuh pawh. A hneh ve hle a niang, a thin ur hmel reng reng hmuh tur a awm tawh lo. Judith-i chu thawk leh khatah a khur leh ta chiam mai a, awmngaihna hre lovin a tal ta buan buan a. Magdalene-i mai chuan chelh pawh a chelh hneh ta lova, zirtir pathum lai chuan an rawn pui a. Nimahsela ramhuai zawl ang hrima a tal tak chiam avang chuan an ṭih deuh a, Petera mang ang chuan, Kawngsir thingbuk hnuaiah khan muttir teh u, A khawsik a tlun emaw, a na ai emaw te hi a lo nih takin daihlimah chuan a zia pawh a awm deuh mahna, a ti a. Nimahsela an ti lui hlei thei si lo. Magdalini chu a kuah tlat a, van lam a en a, nakin deuhah chuan a khurh chu a lo reh a, a hmel pangngai a rawn pu leh ta a. Magdalini chu a nam kiang a, Khawpui atang chuan chanchin thar enge i rawn hawn? Kaiafa thi chu an sun viau nge an lawm zawk? tiin a han zawt a. Baraba chuan, Judith, chutiang suang tuahna tha lo tak chu nei mah ta che, Kaiafa chu a thi hleinem. Nizan khan a hmelma tuten emaw an hliam a, nimahsela a thi lo. Chuvangin inngaihtuah buai duh suh khai, a dam leh thuai ang, a han ti a. Judith-i chuan Baraba chu mak ti tak hian a lo en reng a, Kaiafa chu a thi lo maw? Aw, Israel-te Pathian! Chatuan anchhia chu han lawh la, hremhmun thim ber laia ramhuai chu amah bei turin han chhuah teh khai. Aw Pathian fel, i hmun thianghlima rawngbâwl ṭhintu puithiam tenawm, mi phiar rûk ching, mite thil sual zirtir ṭhintu, dawt sawi hmang leh mifing ver vek hi a phu ang tawkin han hrem teh. Juda erawh kha chu hrem suh ang che, a hriat loh vang chauha thil tisual a ni si a. Aw Lalpa, i puithiam, i rawngbâwl tu der, Tualthah duh mi hi zuah reng reng suh. A hruaisual Judith-i leh Juda chunga anchhia zawng zawng pawh hi a tihtirtu Kaiafa chungah chuan bel vek ang che. Van atanga hremhmun hruaitu chu amah vek hi a ni si a, a ti a. Khati taka buai si, chuti taka fel leh fiah awmze neia a rawn tawng chhuah leh tak mai si avang chuan mak an ti hle a. Petera leh a thiante chuan an en thap hlawm a, mak ti hle mah se an khawngaih em em theuh a. Nimahsela thawk leh khatah a hmel leh mitmeng fel tak mai chu a lo reh leh ta duak a, a thaw a lo chham a, a mitmeng chu a lo da va ta tawlh tawlh a. Vawn tur zawng ni awm tak hian a ban chu a vai ruai ruai a, thawk leh khatah a zuang phut a, a chelhtute pawh chu an awn dual a, an thlah ta hlawm a. Baraba erawh chuan chelh zui zel a tum ṭal a, nimahsela a chelh hlei thei bik lo va, an awmna piah deuh kawng vai vut zingah chuan a ding ta reng a, thil eng emaw tak hriat nei ni awm hian a beng chu a chhi hra hra a. Olive tlang phul awmna awih tlan lam chu a hawi a, a kut khing khat chuan a han kawk a, Sawta saw maw le, engtizia a hmu thei hauh lo nge maw i nih le? Saw, Lalpa chu a awm reng saw, a ti a, a kut a ban chung chuan a inchhui a, a pai tawng tawng a. A bawk khupin vaivut zingah chuan a tlu ta thlawr a, tho leh tur a awm ta reng reng lo va. Tiang chuan a unaupa Juda ngaidam theitu tur lal a zawna chu a hmu ta a, Juda ngaidam tura dil chung chuan a thi ta nih chu. Rang takin Baraba, Magdalini leh zirtirte chuan an pan phei thuai a, an han bawih sawm dawn a. Chutih lai tak chuan sakawr ke pen ri an hria a, an bula lo thlen chuan mipa aw ni awm tak hian, Engtizia nge tanpuiin ngai em? a rawn ti a. Anni chuan an han en a, an ngawi thap hlawm a. Chu pa chu Juda Iskariota pa a lo ni reng mai a. A fanu Judith-i zawng chuan Bethface leh Bethany khua te a tlawh chhuak vek tawh a, nimahsela hlawhchhamin a lo haw a, a la rawn zawng zui zel hi a lo ni a. An hmel a han hmuh mai pawh chuan hlauhthawn an nei tih chu a hre nghal mai a. A sakawr atang chuan a lo chhuk a, anni chuan kawng an lo kian a. Kawn lai vaivut zinga a fanu, amah tihlimtu tura khawvela a thil neih chhun, a tel lova ni khat mai pawh ni len har a ti em em thin chu a lo tlu bawk khup reng mai a, a sam bu tha tak mai chuan a hmai chu a khuh vek a. A tluk danah chuan a thi tawh a ni tih Iskariota chuan a hre thei nghal a, thlaphang aw tak hian, Judith, a han ti a, nimahsela chhanna reng a awm lo. Dim tein a kai zang thal a, a han pawm kang a. A hmel chuan a fapa Juda hmel kha ang a ti em em mai a. A hmelah chuan hlim ruk riauna nei ni hian a hria a. A kut khing khat chuan kraws te tak te hi a awm chhanah a pawm tlat a. Chu chu Iskariota chuan a hmuh ve leh a la lawk a, a paih ta daih a. Thinrim zet hian, Tlanbo rawh u, Galili mi aa ho, heta tang hian tlanbo fai phiar rawh u. Ka hmuh phakah pawh awm suh u, Ka lungngaihna midi riam tur mai mai ka duh hleinem. Ka inchhung chu lungngaihna in a khat tawh a, khawvelah hian ka tan hmun a awm tawh lo. Israel te hmelma te u, ka chhiat tawhna ah hian in lo lawm hle a ni maw? Ka hlimna zawng zawng min laksak tawh hnuah pawh in la duh tawk lo fo a ni maw? In rilru lo va chhe ngai ve le. Khawiah nge in chhuan em em thil tih mak te chu? A nih leh khawiah nge in hotupa a tho leh e in tih a chu? Ka fate hi min pe kir leh thei em ni? Ka fapa duat em em lah in zawl nei phiang sen vangin a thi tawh. Tunah, hei ka fanu, a hming pawh a ka koh phal hleih loh chu in lo ti hlum leh bawk. Misual ho, mi daw thei tak vek in lo nih hi, kal bo vek rawh u ka ti. Kal bo thuai rawh u, a ti ta hrep mai a. A fanu ruang chu a pawm a, a tap ta hawm hawm mai a. Zirtir ho hlau leh tih ngaihna hre lo chu hrilh hai tak chung chuan an kalsawn ta a. A puan lukhum a hmai hup chung chuan Magdalini pawh chuan anni ho chu a zui ve a, Baraba chauh chuan Iskariota chu a awmpui ta a. Petera chu a han lehhawi a, tawng chhuah a han tum a, nimahsela a inlam let leh thut a, a thusawi tum chu a sawi leh ta lo va. A rilru chuan, Iskariot, lungngai reng reng suh, Pathian chuan a thlamuan dawn che nia, tih a tum a. Nimahsela, Iskariota chu Farisai a ni a, chu bakah a pung uma tangka puk tir thintu a ni bawk a. Chuvangin a thusawi tum chu a thlawn mai a ni dawn tih a hria a, a sawi duh ta lo va. Nimahsela, a rilru chu a nuam zan lo va, a zirtirtu kha la dam se, khatiang khan min chham khum hrep ta se. A titute lakah chuan rilru chhia a pu angem tih a han ngaihtuah chuan ani chuan a tih ang chuan a tih ve reng a ring lo va, rilru khing bai deuh tak chung chuan a lalpa tawk tur chuan a kal ta a. Chutih lai chuan Johana chu a han ding a, Olive thingbuk hnuaia mi khawngaihthlak tak ding te chu a va leh hawi a. Juda putar khan a fanu ruang kha a pawm kang a, Baraba kha a bulah chuan a ding bawk a. Nakin deuhah chuan a kun a, Iskariota Kraws paih kha a va chhar a, zah takin a han fawp a, a kawr awmah a khung a, tichuan a kal ve ta a. Bung 46 na, Mi an khen beh a, a thawh leh thu Jerusalem roreltute hnenah thlen a nih hnu chawlhkar khat velah chuan Puithiam Lal Kaiafa pawh chu a lo tha ve leh viau tawh a, a tum ang ngei chuan sipai zahotu Galbasa leh a thian Maximus-a te chu an hote nen khan Judai ram atang chuan Rom lamah a thawn chhuah tir ta vat a. Petronius-a pawh kha Nazareth mi hnung zuitute khawngaih leh an lama tang ru deuh ni awma an rinhlelh deuh avangin an ban ta bawk a. Nimahsela chung sipai hotute chu anmahni ram an thlen ve leh chuan an lo kaisan tir ta theuh thung a. Emperor chhinchhiahna vawngtu Melchior-a khan an hnathawh that te chu hotu liante hnenah a lo thlen diam tawh avang a ni. Chutih lai chuan Galili zawl nei ruang chu ruk bo a ni e tiin Juda te zingah chuan titi a darh zau hman hle tawh a. Chu bakah Sanhedrin hote chuan a ru botu ni awma an rin te pawh chu an dap tan mek tawh nghe nghe a. Judith-i ruang kha Judai rama nula hmel tha ber tia an lo chhal thin a nih avangin nula hnah khat vuiin an vui a, vuitu an tam thu ngawt mai chuan kawng thenkhatah chuan mipui rilru chu a la peng ve a. Kalkawngah te chuan nula thianghlim a nih zia entir nan mite chuan pangpar var te leh puan var them nawi te hian an lo vawm sup sup a. Thenkhat erawh chuan an sawi chhuak ngam chiah lo na a, an rin loh zia entir nan an innuih ru tet tet a. An lu te an han thing vei thin a, tichuan Juda thlan bulah khan an phum ve ta a. An sawi chhuah ngam lohna chhan chu Iskariota kha tangka puk tirtu, pakhawsa thei leh thil ti thei tak a ni a, chuvangin a huat zawng lam thil sawi kha an hlau deuh theuh a ni. Judith-i ruang vuituten a huan pal Bang hrul an rawn thlen lai chuan puithiam chapo tak Kaiafa pawhin hliampui tuar chungin a khumah chuan che lo chang lovin a lo ngaithla ve reng a, an khawsak dan bawlhhlawh tak te pawh chu a hre ve rauh rauh mai a. A nupui Rakhel-i pawh khan mithi vui chu ngawi rengin a thlir ve a, anni nupa chuan Judith-i khawsak dan tenawmzia chu an hre dun kar mai a. Kaiafa thah a tumna chemte tui chhun chhuah mawnga tuma hmuh loh tura a awm ang khan Judith-i zahawm loh zia leh hming hliauna tur zawng zawng chu a tuamah chuan an sawi chhuak hauh lo va. Zirtir ho leh Nazareth mi hnung zui thin tute zawng zawng chu a hmei a pain mahni khaw lamah an haw darh ta hlawm a. Puithiam hote an hlau avangin a rang thei ang berin Jerusalem khawpui chu an chhuahsan ta vek a. Tin, khawpui chhunga cheng sa te pawh chuan anmahni thawh thin pangngai te chu an thawk tan leh ta a. Arimathai khua mi Josefa pawh khan a thlan lei kha puithiam ten an rinhlelh tawh loh nan leh a duh apiangin an en thei atan inhawng sa chuan a dah a. Tin, amah pawh chu an ringhlel tel thei mai dawna a hriat avang chuan Jerusalem khua a a in leh lo chu a hralh sauh sauh a. An khaw hlui Arimathai lamah chuan a hawsan ta daih a. Tin, khawlai titi-ah chuan ram awptu Pilata chuan Emperor Tiberius-a hnenah lehkha a thawn a. A hrisel loh chhuan lamah Rom khawpui lamah amah chah hawng turin a ngen a ni awm e. Amaherawh chu a chhan dang tha zawk a awm ngei a rinawm tih chu an sawi huai huai a. Easter ni hmasa ber atanga ni riat ni a ni a, Nazareth khaw chung zawnah chuan ni a tla dawn suar suar a. Chutih lai tak chuan thingrem siam tupa tar tawh tak mai hi a hnathawhna hmunah chuan a lo inchhawp hnawk hle a, ni a tla tep a, a hnathawh pawh chawlhsan a hun tep tawh nain a la buai hle a. A naute khum siam lai chu a siam zo lek lek tawh a, a hmanrua te chu zei em em mai hian a lek chhawk chhen a, a thutna bula thutthlengah chuan lili par bawr mawi tak mai hi a awm a. Chumi entawn chuan a thil siamah chuan a lo ker mek a, a hna khawih lai ngawt chu a lo ngaihtuah a, a kawngkhar bula mi lo kal thawm pawh chu a hre reng reng lo va. Ka pu, nangmah hi em ni Josepha, Nazareth khua a thingrem siamtu an tih thin, i fapa lah Jerusalem khua ah hman lawk khan a thi si a, sun awm pawhin lang hauh lo che a, tiin mi pakhat hian a rawn zawt phawng mai a, chu putar chu a phu zawk mai a, a lo lehhawi a. Chala kut sat kham phei meuh chuan a han thlek a, a bul lawkah chuan pa sang deuh, dar pharh hlai deuh, pa hang rorum hmel tak mai hi a lo ding reng mai a. Lam hla kal tih hriat fahran hian vaivut hi a kai paw thung bawk a. Khawi lam khual nge maw i nih a, khawi atanga lo kal nge maw i nih le? a han ti a. Ani chuan, Khawvel atanga paih chhuah tlak chauh Baraba ka ni. Thu han peh hel hi ka thiam ve law. Nimahsela ka zawhna che kha mi chhang mumal ve tlat lo mai a. Nangmah rawn be tura Jerusalem khua atanga lo kal ngat ka ni a, i chanchin hi mi in min hrilh nual a, chuvangin hriat chian ka chak a, Jakoba fapa, Davida thlah ami, Juda te lal an tih a pa, Josefa kha i ni em? a han ti leh a. Josefa chu a lo tho va, dam thluam hian, Ni e, Josefa chu ka ni alawm, a ti a. Baraba chu lungngai Chau leh mut chhuak awm tak hian a lang a, Ka pu, i tar tawhin i khawngaihthlak hle mai ka ti. Tara lamah, Hei, khua lah chuan a thim hnan dawn che a ni awm a, khaw thimah chuan kan chungah eng nge lo thleng dawn tih pawh kan hre si lo va, eng pawh ni se dawt chu i sawi duhin ka ring lo va, i hnen atang hian thu dik, thu dik tak hriat beiseiin ka lo kal. A sawi pawh chu a sawi zo hman meuh lo va, a maimi chhinga kawngkhar bula thut thlengah chuan a thu ta hnawk mai a. Ni hnih pumhlum thak chawl hauh lo leh chaw pawh ei meuh lovin a lo zin tawh a, chuvang chuan a ṭam chhawl a ni ang tih chu Josepha chuan a hre thuai a. Thingfen thlir chuan tui a han bun a, a han intir a. Baraba chuan tuisik chu a han in a, a harh huai huai mai a. A bula putar hnenah chuan zah tak chung hian, Baraba ka ni a, Ka hming ka han sawi khan tunge ka nih i la hre chiang meuh lo niin ka ring a, rukru, mihel leh tualthattu ka ni a, tuma lakah hian that chhuah hi ka tum ngai reng reng lo va, roreltu ten dan dik tak hmangin rorel se chuan i fapa sualna nei hauh lo an khenbeh taka aia khenbeh tur kha ka ni a, nimahsela khawvel dan hi chu nang pawhin i hria ang a. Lei dan hi chu mihringte sual phat marna tura siam a nih tlat avangin mak i tih bik pawh ka ring lo. Misualte hian hrem tuar lovin mi thate hian hrem hi an tuar hlauh thin a nih hi. Hmanni lawka Jerusalem khuaa an thil tih dan te kha i lo hriat ve ka ring a, tin tih pawh an la ti leh fo nghe nghe in ka ring. Amaherawh chu ka hrilh duh che chu hei hi a ni. Lung ina ta chhuah a ka awm hian lawmna reng mi thlen lova, ka chhuah atang khan lungngaih kum zabi tam tak a liam tawh niin ka hria. Chhuah hi ka chak em em thin a, nimahsela chhuahin ka han awm a, lungngaihna hlir, lungngaihna hlir. Hetiang hrep tawrh ai hi chuan thih pawh ka thlang zawk, thih chu ka tan chuan thil thlak hlelh awm lutuk a ni si a, duh leh Pathianin engkim a hria alawm, ka pu, I mi en dan chu mak mi va ti awm ve, i fapa an thah sak che pawh hi pawi i ti na nge? a han ti a. Josepha chuan a chhang hauh lo va, Baraba vek chuan, Ngawi teh ka pu, i fapa chu an ti hlum lo a ni zawk awm asin, i hre ve tawh emaw? Tunlai khawvel chuan thil mak hi an at chilh a, engkim mai hi thil mak lamah hian an kai vek mai a, i fapa chu a thi a, a tho leh tih te chu mak ti em emin an sawi a. Nimahsela a mak lo, a thi a, a tho leh a, a zirtirte hnenah pawh a inlar tih te pawh hi thu dik tak a ni. Nimahsela ni ngeia ka hriat ve dan chuan i fapa hi a thi lo va, Kraws lera a awm lai khan a thi dang a, an phum hnu khan a lo harh chhuak leh ta mai a ni zawk. Tin, mihringte zingah a lo kal leh ang tih pawh hi a thawh leh dan hian a hril zo vek mai. Chu i lo ngai chik maw? I fapa hian Pathianna reng a nei lo va, makna pawh a nei hek lo. A reng reng thu ah nang Josepha hian Pathianna chhete pawh i nei si lo va, i fa chu engtin nge Pathian fa a nih theih ngawt ang? a han ti a. A thu han zawh dan chu thu dik tak ni si, a lo dawngtu tan chuan ngaihthlak nuam fahran lo tak a ni a, nimahsela ani chuan chu mi phenah chuan hriat chak zawk thil thuk tak a nei tlat a. Josepha chu a la ding ngawi reng a, a tawpah chuan Baraba vek chuan, Ka pu, min chhang ta che mawle. Ka ngaihtuah nasat zia hi hriala chuan aw, i e, chu mihring, Juda te lal an tih a chu ka hmu a, a ropuina zawng zawng leh a mawina zawng zawng nen a inthuam a, a chet zia, a hmel leh a aw mawi tak mai chu ka thinlungah hian a cham ta reng mai a, a mitmeng khawngaih thlala tak mai chuan ka thinlung hi a chiah zawp zo tawh. Mihring a ni emaw, Pathian a ni emaw, mihring hmel ai chuan Pathian hmel chu a pu zawk niin ka hria a. A dawh theih zia te kha mihring han tlin chi a ni lo. Mihring hi chu kan inhaw tawn ṭhim ṭhem a, ani erawh chu khawngaihna in a khat a. Mihring chuan sawisel tur ngawt hi kan dap a, ani chu a phun nawi ngai reng reng lo va, a thih dawn thlengin ka hmu ve reng a, dawh thei takin a tuar tluan chhuak zak mai zuk nia. A thawh leh tuk khan hmeichhe pakhat hmaa a inlar laiin ka lo hmu ve reng a, mak zawng a mak ngang a ni. Kan lo hriat danin Pathian chu Pathian thik thuchhia phuba lak hmang a ni a, a lo thawh leh khan amah thiam loh chantirtute lakah khan phuba lak mai awm tak nimahsela phuba reng a la si lo va. Chuvangin he Nazareth mi hi Pathian ni theiin a lang lo, nimahsela mihring pawh niin a lang bawk si lo. Mahse, amah kha a ni ngei tih chu ka hmuhin ka hre chiang hle si a. Ngaiteh, a nu, i nupui ngei hnenah pawh a pian dan makzia an hrilh fak thin chu. Mi hrilh chiang turin ka zawt a, ani pawhin nangmah ang mai hian engmahin mi chhang duh si lo. Nangni, a nu leh pa, amah hringtu ngei chuan zep thu awm awm lo tak, ka rinhlelh tizual tur tinga ngawi renga A din lai chuan a hmel chu ka han en a, eng mak tak hian a lo hual vel a, chu chuan na men lovin min ti hlau ta a. Nazareth mi, rorelna hmaa an hruai lai khan, chutiang chiah a eng mak leh ropui chu amah hual vel chuan lo zamin ka hmu tawh bawk a, chuvang chuan ka hlau ta em em mai a, zawt sei leh ngam ta lo chuan i hnen lam hi ka rawn pan ta a ni. Chuvangin aw, Josepha, mi rinawm leh zaidam, Nang hi a pa, a pian tir atanga lo chawi liantu i ni a, a bul atangin engkim dik takin i hre ngei anga, khawngaih takin thu dik chu a kip a kawiin min han hrilh teh. Hei hi mutmawh hnar mawhah ka neih ve tlat avangin i tawngka ngei dawngsawng turin ka lo kal a ni, khawngaih takin min han hrilh teh, a ti a. Tih tak zet hian Josepha chuan, Aw mi khawngaihthlak! Kha Pathian mihring Thian mi kha ka fapa a ni lo tih bak chu hrilh tur che ka hre bik lo a ni, a han ti a. Baraba chuan, Chu, i fapa a lo ni lo tawp a ni maw? Mari kha i nupui a ni lo vem ni? Fa in nei lo vem ni a? tiin a han zawt zui a. Josepha chuan, Neih chu nei e, nimahsela chung chu ka nupui hmasa nena kan fate an ni. Ani chu a thihna a rei tawh alawm. Mari, Khawvel a ta lak bova awm ta tih loh kha chu hriat ka nei hleinem. Ani chu a ngel tluka him leh thianghlim a ni a, a thianghlim zia chu tan ngam tura thupek tlat ka ni, tiin a chhang a. E, ani chu nupui atan i nei ta a ni lawm ni kha? tiin Baraba chuan an zawt leh a. Josepha chuan, Tirh luia ka awm avangin neih chu nei ta e, nimahsela ani chu Lalnu leh Vantirh koh angin a biakin ka be zawk a ni, tiin a chhang a. Baraba chu a lawm ta mang lo va, Ka pu, i mi han chhan danah chuan ka buai ta telh telh mai. Engtizia a lal ni awm te a chhal ta mai nge maw i nih le? Mi lah in Aigupta rama nula vak vai mai mai ni awmin an sawi si a, a han ti a. Josepha chuan, A mihring lam nihna ngaihtuah chuan Aigupta mi tih theih mai tur zawng a ni ve bawk ang chu. Lalnun rawng tak Herodan nausen a rawt chiam lai khan ani chu a nausen pawm lai nen chuan Aigupta rama tlanbo pui tura tirh ka ni a, ka hruai ta nghe nghe a. Han sawi ta zel ila, Mari ka hmuh hmasakna ber chu May thla lai vel hi niin ka hria. Tlaiah amah chauva mual tan tlanga a lo kal hi ka hmu a, a hmel that zia leh a sam bu mawi zia chu sawi pawh ka sawi thiam lo. Van atangin angel a lo chhuk thla ta emaw ka ti hial a, a ke bulah chuan ṭhingṭhi in chibai ka buk nghe nghe a, ani chuan mihring mit hmuh a mawiah amah chu ka hual ang leh Ka neih tur anga tlang than chu a duh zawk a, kei chuan ka hre em em mai a, ka tan thil tha lo a lo thleng thei mai ang tih ka hlau va. Nimahsela tih luihna chu ka chungah a lo thleng a, nei lo thei lo dinhmunah ka ding ta. Tichuan chu thupek chu awiin ka nei ta a ni, a ti a. Baraba chuan, Engtizia nge maw tih luiin tih luiin ka awm i tih fo le? Eng i tihna nge? Enge ni a awmzia? Isua chu Mari hrin a ni lo em ni? Ani chu Lalnu a ni emaw, van tirhkoh a ni emaw, mihring a ni emaw, i nupui chu a ni tho tho a ni lawm ni? a ti leh a. Josepha chuan, Ni lo. Pathian sawichhiatna thu chu chhak chhuak teh suh khai. Ani chu englai mahin ka ta a ni ngai lo, vantirhkoh te chu a thiante an ni a. A fa a hrin zan pawhin chung lam atang khian hla an rawn sa sin, kei hi chu a chhiahhlawh rinawm ka ni chauh zawk a ni, a ti a. Baraba chuan a ngai thei ta lo va, Mi a, ka thu zawhah che chuan i a let der zu nia, thu tak leh thu dik zawt chhuak turin ka rawn pan che a, nang lah chuan a peh helna tur ngawt i zawng mai, tunah tar i ni tawh a, zan tam riak pawh i pai tawh loh hi, engati nge dawt i la sawi duh cheu, thih i hlau lo vem ni? Marin fa a hrin lai pawh i hre si a, a nih leh i fa a nih si loh chuan tu fa nge ni ta ang le? a ti a. Chutih lai chuan an awmna hmunah chuan boruak eng emaw tak hi rawn zam lut chiai chiai hian a hriat a, khua pawh a tlaiin a thim dawn tep tawh a, chu mite pahnih chu inhmachhawn reng chunga ding e ti lovin tawngzai reng an rel thei ta lova. Nimahsela a tawpah chuan Baraba chuan Maw sawi rawh, tu fa nge? a han ti leh hram a. Josefa chuan Baraba chu fiah kek kawk hian a han en a, Min siamtu kan Pathian ropui tak hmingin ka hre lo a ni, ka hre pha lo, ka suangtuah thei tawk a ni, tiin a chhang a. Chutih lai tak chuan khua chu a thim thut thut tawh na a, eng duhawm tak mai hian Josefa chu a rawn bawh chiai chiai a. Kawngkapui inhawng lam chu a hawi a, Ngai teh, saw amah pawh sawlaia saw a awm alawm, amah sa zawt rawh, kei chu mi zawt suh, mihring chhan theih loh tur, zawhna chu engah nge kei mi zawh, ani saw zawt zawk ta che, a ti a, chhuatah chuan a tlu bawk khup ta a, Baraba chu a han hawi phei a, leh pawh ti hman lovin a tawlh let dawr a, Nazareth mi rawn inlar eng chuan a mit chu a ti vai a, a hlau a, thawk pawh thaw hlei thei mang lovin chhuatah chuan a let ve ta reng a. Bung 70 na Kraws-a a awm laia a hmel ropui tak ang chiah kha niin Baraba chuan a hria a, hlau em em chungin a ṭhing ṭhi ta a. Nimahsela, amah leh amah chu a inring hlel a, a mit vai emaw, zel a hmu emaw te a nih a ring rum rum a. Tak tak a ni ngei em tih fiah tum chuan a bul vel te chu a han en kual a. Josepha thil siamna hmanrua te, thutthleng leh a chunga lili par bawr te kha a ngai diakin a la awm vek si a. A bul lawkah chuan putar Josepha pawh kha hmai hup chungin a lo ṭhingṭhi ve reng bawk a, chuvangin an thil hmuh a ngel ni awm tak eng em em mai chu a mumang mai a ni lo tih chu a hre chiang hle a. Tichuan ropuina en vela a awm lai ngei chuan a khawvel nunna chu boral tawh mai se a ti rilru a, zah tak chung chuan khawvel chhandamtu awmna lamah chuan a vak phei ta a, Zirtirtu, nang i ni maw? Engah nge ka rinhlelh lai tak che a ka hnenah i lo kal? Ka sualna nen ringhlel ngawih ngawih chungin ka lo kal a, hrem tlak ka ni, dam tlak pawh ka ni tawh lo va, thi tlak pawh ka ni bawk hek lo. Chuvangin i ke thianghlim bula ka awm lai hian min ti boral zawk rawh, a ti ta a. Nimahsela, hmangaihna mak leh ropuina a inthuam chuan ngawi reng chauhin a chhang a ni. Baraba vek chuan, Ka ring ta, ka ring ta che, Aw Pathian, ka ring tawh che, I kalna apianga ka zui ve che hi mi phalsak rawh, i chhiahhlawh leh i hnung zuitu ah mi siam la. He khawvel piah lam thleng pawh hian min hruai rawh, pawi ka ti lo, nang ka hnena i awm phawt chuan, a ti a. Chu eng chu a hla tial tial a, Baraba chuan a zui zel a, engmah hmuh leh hriat dang pawh a nei lo, lawmna hian a khat ringawt mai a, a taksa chungah eng thil nge lo thleng a, eng ang takin nge a awm tih pawh a inhre reng reng lo. Thawk leh khatah chu eng chu Tlang bawk phenah hian tawlh liam ta in a hmu a, a thil hmuh chu boruakah chuan zam ral ta ni hian a hria a. Baraba chu a han ding a, a bul vel chu a han en chuan Nazareth khua atanga mel tam fe ah hian a lo awm tawh hi a lo ni a. A hma a amah entu eng kha a ral tak avangin A awmna pawh chu a thim zo vek tawh a, nimahsela lawmna hlirin a khat tlat a, lungngaihna rengin a chim pha tawh lo. Tichuan a rinhlelhna zawng zawng pawh kha chhem kian ang duak a lo ni ta a, a lungawi ta hliah hliah mai a ni. Heti hian a tawng chhuak ta a, An thah taka kha Pathian chu a lo ni ngei mai, thlan atanga lo tho leh a pawh kha Pathian a ni. Chu Pathian, Krista, Khawvel chhandamtu hnenah chuan ka nunna leh ka thinlung hi ka kawl tir e, tiin. Rinhlelhna ata a inlam let chian zia entir nan chutiang chuan ring takin a au chhuak a, nimahsela tumah chhawntu reng an awm lo. Lalpa chuan Jerusalem kawng lamah a hruai a ni tih a han hriat chhuah chuan Melchior-a hnena kal thuai a, Nazareth mi chu Pathian a lo ni ngei tih a fiahin a ring nghet tawh a ni tih hrilh chu a tum ta a. Josepha kha chu engtin nge a awm tak zel tih pawh ngaihtuah zuina reng a nei lo va, a thenawmte zing feh chhuak tur chuan Josepha chu tuk dang ang lo tak maiin A hna a thawk hauh lo tih an han hmu a, engti zia nge ni tiin an va chian a. A kawngkhar bula thut thleng ngheng chuan a lo tlu reng mai a, a bulah chuan lili par vuai tawh tak a awm bawk a, a fapa te pahnih an lo kal a, kaihharh an han tum a, nimahsela ani chu mihringte kaihthawh zawh rual loh tura nghetin a lo muhil tawh hi a lo ni a. Bung sawmli pariatna, Nazareth atanga Jerusalem a pan zan chuan thla chu a eng hle mai a. Khawpui kulh kawngkhar a thlen phei chuan zan a rei hle tawh a. Kawngkhar vengtu chu a han au a, ani chu kawng hawn tur chuan a lo tho va. Phak awm deuh hian a mit chu a han nuai chut chut a, Uai, Baraba kha i ni lo vem ni? a han ti a. Ani chuan, Ni e, Baraba ka nia lawm. Enge, mi hmuh duhna i nei em ni? tiin a han zawt a. Kawngkhar vengtu chuan thu danga chhang leh ta lo chuan kawngkhar kalhna chu a rawlh tha sauh sauh a, ring zet mai hian, E khai, thatchhe ho, tho vat rawh u. Heta hi in mi zawn Baraba chu a lo kal e, tiin a au ta a. Anni chu an lo tho va, an fei chu an rawn chuh a, haw haw in Baraba chu an rawn hual ta vat a. Baraba chuan an man dawn a ni tih chu a hre nghal mai a, nimahsela chhete pawhin a zam lo va, hlauhna pawh a nei hek lo. A ngaihna erawh chu a hre lo hle a, tlan chhuah pawh a tum reng reng lo va, a han hawi vel chuan Rom sipai a hmel hriat loh te hlir an ni a. Infiam thu emaw ni le, engtizia a hetia min ti mai nge in nih? Hmanni lawkah mipui duhthlanna a chhuahin ka awm tih chu inhai bik awm si lo va, engtizia a mi man leh ta mai nge in nih? a han ti a. Pakhat chuan thinrim zet mai hian, Ngawi chip cham reng la a ni mai, misual pa. Misual tan zawhna siam a tul lo, a ti ram hmak a. Baraba chuan, Misual ka nih chu ka pha hauh lo. Nimahsela, dan tling taka ngaihdam ka ni tawh a, eng thil sual thar nge ka tih a hetia min man mai ni? a han ti leh ṭal a. An hotupa chuan, A chhan bulpui ber chu Kaiafa thah i tum a, thi chhawngin a lum reng a. Ani chuan chumi titu-ah chuan a puh che a, Chu bakah Nazareth mi hnungzuitute zinga chhiar tel i ni a, thlan atanga a ruang ru botua i ṭan ve avangin hmeichhe sual tawp thang Mary Magdalini pawh i bia a. Tin, Simon Petera nena in inzui pawh hmuh a ni bawk. Chu lovah, Nazareth mi ruang a bo tuk pawhin kan thianten kawnah an tawk che alawm. Nang ang misual tlang hriat sa tan chuan chu aia chiang lehzual dap chhuah pawh a ngai chuang hleinem. Chung ka sawi tak te ngawt pawh chu thih phahna khawp A ni reng reng, a ti a. Baraba chuan mak a ti hle a. Kaiafa chuan chutiang chuan min puh a maw? tiin an zawt leh a. Ani chuan, Kaiafa chuan chutiang chuan Pilata hnenah a hek che a, a na thei ang bera hrem tur che in a ngen nghal bawk a. Chuvangin mi zawt sei lovin kal phawt la a ni mai, tang tang lo mai rawh, a ti a. Baraba chu a nui a. Kaiafa thil ruahman dan fin ver vek zia chu a ngaihtuah a, Judith-i thih chungchangin amah a kan kai lohna tur leh a tan mualphona a thlen loh nan a ni Baraba tlang hriata misual lo ni sa chu puhthluk a tum a ni tih chu a hrethiam ta mai a. Thiante u, eng pawh tawk dawn ila ka pawi ti hauh lo. Amaherawh chu tun thu ah erawh hi chuan ka fihlim a, nimahsela khawvelah hi zawng mi fel leh dik te hian an tuar zawk thin a ni. Tih ka hriat hian Nazareth Isua hmingin thi tur chuan ka inpeih diam tawh a ni tih ka hrilh a che u, a ti a. Mi a pa, chutiang chuan rak mai mai teh suh. I nunna hlu tak kha chutiang thu lawi lo chuan thleng lul suh. Pathian hming i sawi chhia a nih reng chu thihna asin, sipai chuan a han ti a. Baraba chuan, Thih leh dam ka ngaihtuah lo, thu dik ka sawi dawn a ni ringawt mai. Kal rawh u, i kal ang. Inhnial hun pawh a nih loh hi. Nangni chu dan keng kawhtu tur in ni a, thupek chu in zawm tur a ni tih pawh ka hria. Chuvangin inthian tha takin i awm ang u, in lakah rilru chhia reng ka pu lo ve, ka dem bawk hek lo che u. Tal chhin pawh ka tum eih loh hi, thupek chu in zawm tur a ni a, Kei pawhin ka thupek hmuh chu ka zawm a tul a, chu thupek tih danglam theih loh zawm duh lo tute chu an chhe dawngin an awm thin, a ti a. Kawl an bun tir lai te chuan a nui mai a. Sipai ho chuan, A aa tawh a ni maw? Judith-i kha a ngaizawng tih thu an sawi tlat a ni. Ani kha a thi ta si a, ani hian a at phah ta a nih dawn hi, an ti hlawm a. Tichuan tan in lam pan chuan an inchhawm ta a. Rei vak lovah chuan tan in pawh chu an thleng ta mai a. Tang vengtu chuan, A khawnvar ung tak chu a han khai sang a, Baraba hmai chu a han thlek ngial a. E, Baraba, nang nge nge i lo kir leh ta maw? A tha e, mipui khawngaih i hlawh a i van neih tehlul nen, an chhuahna che pawh kha a la rei lo hle si a, i nungchang hi chu i sim thei ngang lo zawng a ni anga le. I thianpa Hanana uicho ang maia rak mai mai thin pawh an khen beh tawh kha. Nang pawh an kheng bet ve nge nge dawn che zu nia, suahsual rah seng tur chu i hre tam meuh emaw chu? a han ti a. Nimahsela Baraba chuan a chhang hauh lo va, Kraws-a lal thi kha a mitthlaiin a hmu a, a mittui chu a tla ta zawih zawih a. Tang vengtu chuan, Ban ang maia ngawi chawi, savawm ang maia kawlh sen si nih hi zawng a tha lo reng a ni. Sual simna chang hre lo tan hi chuan khua a var lo teh zawng a nih hi. Lo kal rawh, i pindan ngai hi va luah leh rawh. Tuma'n an la luah khalh lo va che, sazu ril ṭam tak pakhat tih mai loh chuan. Lut rawh, vanram ngaihtuahin inthlamuan vel la a ni mai, a ti a. Thla 18 lai hrehawm ti taka a tan tawhna pindan chu Baraba chuan a luah leh ta a. Kawngka kan pah chuan, Chutia mi liah zek mai le, engmah thinurna tur a awm hleinem, dan tling lo taka chhuah ka nih avangin tawrh leh pawh hi ka huam a ni. I sawi ang chuan vanram chuan ka inhnem na mevang, a ti a. A tawng hmang leh a hlim hmel a hmuh chuan tang vengtu chuan mak a ti hle a. I tawng hmangah chuan i nikhua ta viau awm e ka ti. I hun tlem te neih chhunah chuan ka hmusit lo tawp ang che. Naktuk hi chuan roreltute chu an thu khawm rih lovang a, nimahsela, Rilṭam tui hal chuan i awm hauh lovang, a ti a, kawngkhar chu a kalh a, a ṭinsan ta a. Baraba chuan a tan in pangngai chu a luah leh ta chu a ni a, nimahsela tun hma ang chuan hrehawm a ti tawh lo, lawmna hlirin a khat tawh zawk a ni. Khua a var ṭep tawh avangin a meng tlang ta nghal a. A tuk khua a lo var chuan tang vengtu chu chaw leh in tur thil eng eng emaw nen a lo kal a, zan lama a mut theih leh theih loh te a rawn zawt a, ani chuan, Ka lo thlen khan khua a var teuh tawh bawk a, ka inngaihtuah hlim a talangin ka mu hauh lo. Hei, vuin khua a tha ang tiraw? Hlim hmel pu tak hian a han ti a, tang vengtu chuan, Tha ang. Nimahsela, a tha emaw, tha lo emaw, ni khat leh zan khat chu heta i awm hi a la tul reng reng dawn, an manna chhan che hi chu i hria ang chu maw? a ti a. Ani chuan, Hre nial nual e, nimahsela roreltu hovin suala min hriat ai mah hian ka sual ka inring a ni, a han ti ta tlat mai a. Tang vengtu chuan mak a ti deuh hlek a, I ti el em maw ni chu le? I chanchin hi ka han zawt chiang a, Kaiafa chu nangmah hektu a ni tlat mai a, i tan beisei tur a vang hle dawn mai. Misual let tawp a puh tur zawng i lo ni reng a niang, a ti a. Kei chu mak ka ti hauh lo nia, Baraba chuan a ti a. Tang vengtu chuan, Ngaihbel turin i awm a niang chu, a han ti a. Baraba chuan, Teh suh ei, nimahsela he puithiam hian dawt a sawi hi mak ka ti reng reng lo, tiin a han chhang leh a. Ani chuan, I thusawi chu ka lawm zawng tak a ni. Nangni ang misual hi chuan in sawi awm tak pawh a ni reng e. Pathian hi a puithiam te ang hi a nih hrim chuan misual tak, nunrawng leh mihringte intual vuak te pawh pawi ti miah lo a lo nih dawn hi. Nimahsela fimkhur viau rawh, puithiam te hi sawichhiat mai mai chi an ni lo. Nazareth mi pawh puithiam te tih dan kal a thil a tih avangin a nih kha an khen beh. Kei ngei pawhin a thusawi chu ka hre tawh alawm. Thu a ngam em alawm. A huaisen vangin a thi ta nih kha. Pathian fapa a ni e an ti a, mahse amah chhan tur pawhin Pathian chu a ti hman chauh a, Baraba chuan, Khawngaihin sawi tam teh suh khai, Pathian i sawi chhe palh ange, fimkhur deuh rawh, kha Nazareth mi kha Pathian fapa a ni asin, thihna ata tho leh khawvel chhandamtu a nih kha, ka hre chiang alawm, a ti ta mai a, lehlam hawi pah chuan, Khai khai, i â tawh a nih hi. Jerusalem-a thil mak an sawi te khan a ti â zo tawh che a nih hi. An Nazareth mi hian boruakah te hian a dawi hi a len tir a nih dawn hi mawle. Mi a tawng ngaithla tur chuan hun ka nei aw zawng lo mai. Naktuka Kraws-a khen beh turin lo inring la a nih mai chu. Chu chu i tan inngaihtuahna tha ber a ni hial zawk ta ve ang. Nang hi a nih hi van nei van duai an tih chu. Kei zawng mi hmu leh tawh lovang. Pawi ka ti ngawt mai. Lung in ata i chhuah rei hman loh teh lul nen, tunah chuan mi a satliah pawh ni lo, mi a hlauh awm chi, thi tlak chauh i nih tak hi, a ti a. A kalsan hma chuan a han leh hawi a, Baraba chuan a kawlbun chung chuan a ban phei a, Ka thian, dam takin aw, a ti a. Ani chuan nuih sawh deuh tak hian a han en a, mahse Baraba hmel a hmuh chuan a rilru a sawhsawn leh a, a kut chuan a han zap let ve a, Dam takin le, i thih hunah pawh huaisen tak leh chhel takin thi ang che. A ti a, a kal liam ta a. Baraba chu amah chauh chuan a awm tak na a, a khua reng a har lo. A thinlung chhungah chuan thian tha tak a nei tawh a, tumah dang reng a ngai tawh lo. Thutak a zawn thin kha a hmu tawh a, chu thutak chuan a thinlung chhung chu a fan chhuak vek tawh a, khawvel thil chu thlakhlelhna reng a nei tawh si lo. Ni chu a rei fu mai a, nimahsela zan te pawh chu a lo thleng ve leh ta mai bawk a. Kaiafa hmaah a din huna a sawi dan tur te chu a lo ngaihtuah lawk a. A rilru chuan Krista ruang rubo a min puh hunah chuan Farisai leh lehkha ziaktu ho hmaah huai takin Nazareth Isua kha Pathian nung fapa a lo ni reng alawm ka ti ngei ang a ti rilru neuh neuh va. Chutianga inngaihtuah phur tak chung chuan tui takin a muhil ta a. A mumangah chuan thut phah nuam em em ah hian a lo thu a, a bul velah chuan pangpar mawi chi tin reng hi an lo vul chuk a, a sirah chuan vantirhkoh ni awm takin rose hling nei lo chi hian lal lukhum a lo phiar mawlh mawlh a, Hei, khawi lam ram nge mawni ka awmna hi le? tiin a lo zawt a, vantirhkoh ni awm tak chuan tunah chuan hlauhawm awm tawh lohna hmun i thleng ta, rei tak kan buaipui hnuah che kan thlem thlu ta tawk che a nih hi. Chawl la, hlim takin awm tawh rawh. Tunah chuan Lalber huan chhung, hmun him leh nuam chu i thleng tawh e, tiin a lo chhang a. Chu tawngkam chuan a ti harh zawk mai a, a han harh chuan engvang nge tih pawh a hriat miah si loh chuan a lo sil thum mai a, a chau em em a, a lu te pawh chu hei muai muai hian a hria a, tan in bang te chu sawi hluau hluau hian a hmu a. A kaw chhung lam atang chuan vawt sung sungin a inhre bawk a, a thawk chu a sak em em a, din a han tum a, din pawh a ding hlei thei lo va, ti deuh nghulh hian a inhria a, a lung te chu mawl zo vek hian a hria a, a thaw a lo chham a, thei leh thei lovin chung lam chu a han hawi chho va, Nazareth mi hmel duhawm tak kha a chung lawkah chuan awmin a hmu a, a awmna lung inthim tak pawh chu a lo eng ta vek a, a ban chu a phar a, Lalpa, Lalpa, engah nge i lo kal? Nangmah hmu tlak ka la ni lo va sin. Baraba, misual kha ka nia, nangmah hmu tlak che ka ni lo. Nang ai chuan kei hi Kraws-a khen beh zawk tur ka ni si. Thih dan hrehawm berin thla ler. Tuma hmuh lohna hmunah chuan min hrem rawh. Tichuan nangmah rinna vang leh hmangaihna vangin ka sualna te chu mi hlih kian sak dawn nia. A khur hlawk hlawk a, a sawi zawm thei ta lo va. Chu Pathian inlar chu a lo kal hnai a, A kawlbunna banah chuan a kut chu a rawn nghat a, Tu pawh kei miring chu thimah a awm tawp lovang, i Lalpa lawmna ah chuan lut rawh le, ti hian a hria a. Tichuan chu eng chu a darh zau tawlh tawlh a, lung in bang te pawh chu a lo nek darh chhe zo ta vek a. Kut chak tak chuan Baraba chu chatuan chawlhna ramah chuan zalen taka awm kumkhua turin a hruai chhuak ta a ni. A tuk zing khawvar ve leh chuan tan in tlawh tur chuan mi pahnih hi hmanhmawh zetin an lo kal a, pakhat zawk chu tang vengtu kha a ni a, pakhat erawh chu Melchior-a kha a ni. Melchior-a chuan, Baraba chu an kheng bet lovang, a thubuai chu ka sawi fel pui thei ngei ang, a han ti a. Tang vengtu chuan, Thui ngam mang e ka ti, Emperor chhinchhiahna i kawl avang chauh hian Kaiafa chuan lung intang tluah a phal sak che a nia, a thubuai lamah zawng i chu lua kher lo tur a nia, a ti a. Melchior-a chuan, Chu lua kher lo vang, amaherawh chu he Baraba, a sualna ngaihdama awm tawh hi an hrem leh ngat chuan Jerusalem khaw roreltute dik lohzia chuan khawvel a deng chhuak ngei ang, a ti a. Tan in chu an va thleng a, tang vengtu chuan kawngkhar chu a han hawng a, Baraba! tiin a han au a, nimahsela chhawntu reng a awm lo. Baraba, lo chhuak teh! a han ti leh a, nimahsela a reh ngaiin a la reh thiap reng a. A mutui hle a ni awm mange aw, tih pah chuan banga khawn var inkhai chu a han chhi a, Lut ila i va kai tho vang, auh ngawt chuan kan au tho zo lo a nih hi, a ti a. Tang vengtu leh Melchior-a chu an inzui lut ta a. Baraba chu chhuatah chuan a lo mu a, kawlbun chung chuan a kut chu a kuang kuah a. Melchior-a chu hmanhmawh zet hian a tlan phei a, a kun a. Baraba! tiin a han ko va. Nimahsela chhang tur a awm tawh lo. Baraba chu a maimit chhing a, hlim tak hmel hi a pu a, thlamuang taka muhil ang hian a lang a. Melchior-a chu a lo ding char a. Baraba chungchangah chuan kan tan inhnial a tul ta lo ve. Emperor chhinchhiahna emaw, puithiamte thuneihna emaw pawhin a kai harh zo tawh lo vang. Kan kal tlai lu hret a ni e. A sual emaw, sual lo emaw, ngaihdamin a awm ta a nih hi. Keini aia chak zawka chuan zalenna a pe ta a nih hi. Dim takin in la chhuak dawn nia, a thi tawh a nih hi, a ti a. Thuhnuhnung, Tlai khat chu ni tlak dawn tep hian khualzin pahnih hian an hun hnuhnung ber atan Jerusalem khaw lam an thlir dun a. Solomona Temple te, Gethsemane huan te leh Kalvari tlang te chu a lan theih avangin lungleng takin an thlir reng a. Melchior-a chuan, Simon, Pathianin a rawn tlawh ram i chhuahsan tur hi chu i hreh hle ang tiraw? Nimahsela i kalna apiangah Pathian chuan a awmpui ang che, lungngai reng reng suh, a ti a. Kurini khua mi Simona chuan, Hreh thawkhat i, kan thu danga lai chuan Saw Kalvari tlang kawng chhova Kraws rit tak mai ka han pu chho thei mai kha chu mak ka ti teh e, a han ti a. Melchior-a chu a han ngawi vang vang a, thlanmual lam chu a han kawk a, Enteh, tah sawn Baraba chu keimahin ka phum a, a thiante zawng zawngin Jerusalem an chhuahsan tawh si a, a khawngaihthlak kher mai. Nichina i thusawi kha han chhunzawm ila, Kraws put theihna tur Chakna chu Pathianin a pe che a ni ang. Pathian rawngbâwl theihna hun remchâng i nei chu i ni hlawh ngawt mai. Kha mi kha Pathian thuthlung kengtu a ni. Chu thuthlungah chuan Krista chu tihhlum a ni ang a. Nimahsela thihna ata a tho leh ang tih a ni, a ti a. Simona chuan, Engtin nge Krista chu a ni tih i hriat? a han ti a. Melchior-a chuan, Ka sawi hreh viau na a, mi i zawh tak zarah chuan kan sawi mai ang e. Uangpui pawh chang lo ila, Hmanlai chuan lal ka ni ve thin a, nimahsela khawvel nun hoh zia hi ka han hmuhin lal nih pawh chu engmah niin ka hre lova, hring nun hrim hrim hi ka ngainep em em mai a. Krista Bethlehem-a a pian zan khan zanlaiah zel ka hmu a, angel pakhat hi ka hmaah a lo ding a, Melchior, tho rawh, Mihringte in unau tawnna daltu a nih avangin lal lukhum leh lal thutthleng te chu tihchhiatin a awm vek dawn. Chuvangin mahni lalna bansan hmasa berah tang rawh. Judai rama Bethlehem-ah chuan kal la, remna lal fapa, khawvel mi zawng zawng hruaikhawmtu tur lo piang chu va zawng chhuak rawh, min ti a. Tichuan Bethlehem lam chu ka pan ta a, nausen hmaah chuan ka lal lukhum chu ka hlan ta a ni. A nausen lai atanga Kraws-a A thih thleng khan ka zui a, tunah pawh hian a thlan atanga vanram thlengin ka zui dawn a ni, a ti a. Simona chuan mak a ti hle a, Min zirtir ve ta che, a han ti a. Melchior-a chuan, Ka zirtir i ngai hleinem, a kraws i put sak tawh alawm, a ti a. Rei fe an titi hnu chuan tlang atang chuan an chhuk thla dun ta a, Aigupta ram lam pan chuan hlim takin an kal liam ta a. Tikhan Baraba chu kan lo chhiar zo ta a, lehkhabu dang ngaihnawm tak ka rawn chhiar leh thuai dawn a, min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.